Pasal tha chuan vora ziak tu tc lan tluanga dia pa tau chong chiar tu ange na khol sing bung riat na lal ngur lian ale a khon bol te chuan an pasal tha zaming thang hawa rammu te chan chin chu ngai tu le shacha takin lal ina chuan an thu thapa lal ngur lian a chuan kan pasal tha rammu te la chu the me ang wang la ni in an chan chin engumatal hriat avan chak am vele an tia khon bol te ho po chuan an hriat chak thu le an va hlo thlin nge an rin thu sain be sei na po an ti sang nangiang mai chuti lai tak chuan an khotlang wal rammu chuak ta som rol vel zet te chuan khochung an ron lut ve mek bok kar lawa chung tlangwal te po chuan lalin chu an ron thleng ve thuai boka an lalin chung mi te chuan chung tlau te mel an han mu chia chuan an lo be sei ho lo chanchin thalo tak main adeng ngei don tian sathiam ngal maya an ril ruwa chuan zona chan sen lo aron lut ngal zut boka lalngur lian a chuan atlangwal ho chu lo chon thuain e khai ka pasal tha rammu te po an lo hota eng chanchin nge min ran hon le tin a han zo zui ngal vara she te ma se an soi tho angai bok si awang chuan chung tlangwal te chuan an vakal na thil thleng zong te chu kim chang takin abul atangin an han soi fai ta veka lalngur lian ale khon bol upa te mela chuan thin rim na le makti na chu a in pol sop nuai ni berina lang an pasal thakol sen le in sual thiam ming thang chu ti tak me lo chinglet thai tu chu tunge ni ti chu zona lian ber pakhatani lal sai thanga khuwa in chu tiang mi huai sen pakhat chi an nei chu thang zawa ani ma se chu ero thil ni thei ani lo athi na kum tam avei to boxi chu tlangwal huai sen chu tunge ani hriat an chak tak zet to ani lalngur lian a chuan a pasal tha huai sen mi hrang le sa hrang la ka po ni se aloin nga na le alo thlamuan pui em thin zaming thanga a han chan ta chu alungoi lo hle maya lal sai thanga le a pasal tha huai sen ngei mai laka phubalak dan mol chungai to in eng ti zai ma arel lei thei lo chu ani ta ber mai chutia thin rim tak mai le ril rubuai taka avei lai chuan an kho thenom lal phun lian thanga chu aril ruwa aron lu thuaya phun lian thang khuwa chu thurwal puin lal sai thanga le a khuwa chu chimi vek dan ngai tu ani se ti in ngai tu chuak ta ani arem ruat na chu a khon bol ta hne na chuan a han soi lang ta nge a ngun thu taka an ngai tu nuwa lalngur lian a ruwa man na ang chuan phun lian thanga khuwa chu purin sil set huai turin thu an ti ta ani atuk chun naw rual cha chum hun lai vel chuan lalngur lian a khomor lama chuan an khotlang wal rammu chuak ta te zingami engema zat te chuan him pialin khochung an ron lu ta thut mai chuan an ma ni lo hutu te chu abar khai hle ni turani tharau muang mai hian an lo phok deuh su maya thi to anga an lo ngai to tengein chutia an khochung an ron lu ta thut mai chuan lalngur lian a khuwa chu adeng chuak rang kher mai lal in lampan chuan rol thar pakhat chu chak zet thian aron tlan par boka chu thu in lal le a khon bol te beng a han thlen meu chuan an ni po chuan mak an ti ngei mai chung tlangwal ron thleng hlim hlol te po chuan lal in chu an ron thleng chop chil ve mai boka lal le khon bol upa te chuan lo chiau au thuain thilom zia an sa chiang chak tak zet to ani chung tlangwal rual te zinga valupa pakhat chuan an thil ton tan zong te le melma an ni lo zia te phun lian thanga fin rol chu dan ten tak te le lal sai thanga khuwa ten an lo ti that zia te an mi te liam tam tak te po
lal sai thanga khuaten duat takan en kolmek thute an han soita a chuti rual chuan lal sai thanga chuan an chunga phun lian thanga thil ti dan chu ngoi bo pui mai an tum lo thu le adu ani chuan an ma ni ron zom ve tur le an thu le hla an ngai chan reng thu a han soi zui ngal boka chuta zet chuan lal ber ngur lian chu apuak ke ta kan miten ompa chuan atura chu bawa bang om loina seng ve nge turani ti kei lal ngur lian hian kan thla tu te ming chal mewin ka soye ati bung ta ngut mai le chuti rual chuan lal khon bol upamin ber chuan khuanu an chia chu phun lian thanga chunga chuan thleng mol ro se thin rim ha chang thial bab chung hian aron ti zui zat boka tlangwal rual an chu anu chuan lal ngur lian ale a khon bol te chuan ro rel chu chan zui ngalin arang lama lal sai thanga khuwa te som na chu chan ngal an ti tluk baka an ti suala thupa choi nge tha in an sebok ani lal chuan tlangau pa chu tirin valupa ramu ron holim chu ko tirin kar lawa an valupa po chuan lalin chu aron chuang kai ve ngal thuai boka lal ngur lian chuan a khotlang val liam tur te chan chin tlang puite zo non le pa in an pasal tha zaming thanga thi dan chu chiang takasil turin a han zot ta a valupa chuan lalpa he thil hi kan tan thil soi nuam tak chuni lo ma se engkim dik tak le chiang takasiat tir cheu hi kamo phurna ani e khatia kan kalta kha chhun zan zoma kalin ni nge maza kan kal nu chuan lal sai thanga khothlen ma lok tlang chi pa chuan cholin khochin chang thli thlai masaturin lamkal kanin tir ngal boka kan mitir te an ron thlen chuan chumi zan laya chuakin chu khuwa chu lu chil turin thu kan titluta a khuwa te aron thima kan tumram nai phei deuh zai relin lal sai thanga kholam pan chuan kan chuak zui ta a khodai thlen ma deuh luidum kan zo lai chuan lal sai thanga khopasal tha le a thui hruai te chu kan ma chuan ron dingin thilom zia soipui chu min tum nge ya ma se keini thin rim na le phubalak du na thin lung ne na kha chen kalta chuan an fin rol chu atum na ngain engkim chu in chan ngal chuani mai kan nor tomin kan chimi man trep tia chuan tlangwal no pang tak mel thatak mai pian thazet le mit menga zam na reng mu turom haulo chuan vora an ti chu aron in lar tatlat mai chuan kan engkim chu aron ti chefai vek ni in soila kan soi sual lo berin karing atana har satna siam zo tu ma reng kanum phak lo pasal tha zaming thangale lal sai thanga kho pasal tha chongji ka chu anin bei tange ya atopa chuan kan pasal tha zaming thanga chu chan thazo ka changin pasal tha chongji ka that tura abana han lekkang chia tia chuan vora chu ronin rolin anin bei zui ta ni ma se pasal tha zaming thanga meu po chuan vora ma chuan mei che om nem ang lek chawani kamishing mu to zonga chuan la ro pui ber hialani khatiang em no pang hoi sen le rap thak khakadam chung hian mu kain ring talawe dik taka soi chuan ani bei ai kha chuan in thiar fili mai kha fin thla berani tin za po don lo chuan a han soi ta phong maya lal ngur lian ale khon bol ta chuan soi tur re an shelo an mishing soi chuan voromol mai chuan an thin lunga luan he hle ni inala lal churon tong chuakin imi soi lai chuan vora chu tu fa pa nge ani don chi le a han ti chuai reya chu vele valupa chuan rang zetin thangzawa lal sai thanga kho pasal tha chuan vor thangzawa fa pa ani a han ti ri chuan lal le khon bolupa ta chu ati har chiang hle lal ngur lian a chuan apa chu a phok chiang hle mai mo chu zong thilmak vak ani talawe ati tahlol maya atu khuwa alo vara
ตูบชวนไอ้คำจวนลลินลำปันจวนฟาลุปาเลตังฟาลปังอาลายแต่จวนลลินอันรันจวนกายตาเอ็งมอลลินสิลจอจวนอันเริ่มรวดสร้างจวนลลสายทั้งขลำปันจวนอันชวกตั้งาลวังอันเลี่ยมนูจวนลลจวนลลมัวลมาตังฟาลซงตะจูชวกคอมเวกตูรินตลังเอาตีรงาลาตลังฟาลรัวลเอ็งมาซาดรันชวกคอมถวยินลลจวนอันเริ่มรวดนัตจูอาหารพวงซาร์ตากะขดหลังฟาลหวยเซนเละชวนอมตักเตกันละการิลรุดเสตักปัวกันปัสสัลชาเลตลังวาลหวยเซนเองมซาตินนุนนันจานผาตาเขียลนชันดิกตักจูตูน่าจวนเสียดชัวอลาวนิตาพุนมาจวนฟินรอลชัวอินอังมเหลาคัวลลสายทางคัวเนนมินเจ้าตัวกวลนานกันตลังวาลปนิเตจูนัสตักไงสาอินอันลูตันสักอันนี้จูอันลุลักจูลลสายทางขดายะตาชัวกินตูนฮีกันเหล่าเทงตานีแห่งกันปัสสัลชาเตเลตลังวาลหวยเซนเตทิเซนฮีอัทหอนินอลวงดอนลวะตูน่าเฮียนลลสายทางขัวเตเนนอินทรัวลินกันปัสสัลชาเตผู้บาจูพุนเลียงทั้งละกะเฮียนอันนัทยังเปรลากันอิดอนันนี่จะมีตัวจวนไฟนจังเฮียนอินปวดจะลอกตูรินกังเงินดูเจ้านี่อาหันติจวนตลังวาลรัวเฮาจูอันทุมตะฮุกไม่เล่อันมิดเมงจังทินริมนซุงซามรอนหลังชวกจูอาหมูนำเขรไมมิดังง่ายจังลาวินจันินลาเฮียนฟัลูจิตงาลิลานิไมตีนอินชาวสตตัวไม่ยะจูเวเลลลจุรนจงชวกเลทัวอินนิลาเวอินอูนาวติทวังเฮาตูรินอินเปกนะกะหมูเฮียนอัทมวนทาเลมายะอาไม่รอจูเกนียังทวตัวเวลลสายทางขัวเตกันเหล่ามาขัลบีกจังอินกันละกะอันลุงอยเหล่าดังตีนหลังวาลรัวทิมริมจูอาหารเบงดายะเองติกไลปัวจะชวกไทตัวอินริงรานาอมตูรินอฟุยตะโซกาชวนวอรชวนอันเปียละตะกังปุยดุรคุบดุมรูนไม่ชูมินอบอเดอุลูกลำจวดลีรวังอาริลรัวชวนนิจานอมังลมาพูลไรดุบไม่มุนหอยเหล่าปาริมัลเนมนวมตักคำจุงะเมลชัตักไม่เล่ทะเลลตะกะอาลาวลีรวังจวงไอตัวเนวะโคฮาริยาวอินเชียดนาในเวงบอกอาไม่รอจูสุดที่มานี่มิชิงปุยปอนี่เหล่ารำหวยนุลจูนงายาชิงมีตลังฟาลลลสายทางข้าพเจ้าชาวเซนเล่ชวนวอร์เมวอาหันกูร์ตามจูดิกเจนอาชบิกลาวันนี้ดิกตักชวนนุลดังเร่งอาริลรูตักินังไอตัวไทยละวะอาอมดานฮีมีเต็นเสียเซเองตินตักงายังโมตีเข่งอาหันไงตัวชวนอาลูทุกตักมาชัวสันจุชาเบรินอาเชตามาเซเชียนไงอินคอมเมโรปอยตีเนมอันไอชันเหล่าทุ่งจุดเดียดิ้งตะกายไงตัวลายชวนอันนุ่งละมาจังไงนาเบยไม่เฮียนชวนวอร์ตีรีจูอาหันเสถุดไม่ยะสวงตัวอันรมาเลเจงนี่ไม่เฮียนอะไรอินเสียอันนุ่งลำจูอาหันหอยพยะลิมเมลตะกามานุยเซจุงอาลำปนะหอยเหล่าปาริรันกัลซานจูอาวะมุตาชวนวอร์ชวนหอยเหล่าปาริจูอุลุกตะกินเหล่าทีเรงะอาบุลอรอนเทนไพจวนหอยเหล่าปาริจวนชวนวอร์ไงตัวจูกเสียลมไงตัวข้าทิลดิกตะกันนี่นังเละไกหินกบตูรกันนี่เหล่าไกหินังมาเวงหิมตูรติรกันยังอินเองติกไลปนนิเกียงอาคาเรงงมินมามอนีพอดชวนกำมิงลำละอตอกไหมตีอินอาหารศิลามาเซหอยเหล่าปาริเมลจูลิมอังอินหลังมาเซจุดที่อมิดเมงจุงุนตะกะเอ็มจวนลุงไงนัทุกตะกะตางนี่ไม่เฮียนเสียดทุงจูเอโรอัทุบเนสเลทุงจูเอโรอัทุบเนสเลทุงชวนวอร์ชวนเอ็งมาสอยตุมาอากาอ่านจัวลายชวนทอกเลขตะหอยเหล่าปาริเร่มุตูระลมตะเฮาเหล่าสิลหายังเร่งตะกินหอยเวลรัวยะ
มาเซตู้มาแรงมัวในเหล่าทุ่งสุดที่ตู้มาหมุตากละวะจวนอเชียนป้าทันโซนตะอินลำปันจวนอชวกซุยตาทันโซนตะอินอเทนจวนทันโซนปอกอลาวตลังฟ้าต่อเลยมายะอามาเจ้าอลาวอมินอลาวชุดชวกเวลูไทยต่ออเชียนป้ารอนลุดจูข้าจันินจูทั้งปุยตะอินละมาปกันยังมอตูนลายจูขดังอีหอยไหลไทยต่อเราจวนอุยเบรหิมออลาวติฟิยมถูลัวยะชวนวอร์ชวนไม่ชีนาไกนี่เตซองตุนนินเลงอาปอมินดุเล็กละอุยอาหารติเวทุงะชุดมุนเรมปอินข้าวอินลำเตงไงเหล่านาอาหารติซุยะทันโซนชวนกระดมวาร์ต่อเชียนป้าอิลกะเฮียนบัดกังอาเลไม่กระดมชุมปอเฮียนกระรูเซงดอนเหล่าเจนี่ฮีอาหารติยะชวนวอร์ชวนลุงอยเหล่าตักเฮียนเชียนการะจุดเตียงจุกันใส่ดอนเอ็มนีกติตูร์กติไม่อันนี้อิเชียนอังมินเอ็นเวงายอันนี้จวนขติยังซองคานถุยใส่ต่อตูรันนี่เหล่าอาหารติมุตาทันโซนปอจวนอังอยสันซุยตาทุดังได้ยะปากายเลยอินติดได้อีละเชียนป้ากันนุลายเฮียนะหัวเหล่าเมลเรียวเจนกษียนิมินปอคานะเชียนนูเสียมิเนนันรอนแรงเวเตมีละอิจันจินฮีอันไงเวนเรียวสินอาหารตียะจูทูชวนวอรันอาหารเสียจวนล้อมรุเลมาเซอติลังเลมเหล่าทุ่งชวนวอรัชวนโอ้ยอมเหล่าอันนี้จัวไกนี่เตลำฮิตุนมินไซลุลละวังเออติลายจวนทันโซนชงเตเลงปออันรอนหอเวตาจูมินูไรเหล่าเตะจวนชวนวอร์ปอนุลริมตูรินอชวกซุยเวตังฮาละสายทั้งปุยตะอินอัทเลนจวนอรินเหล่าตักินคนวาเรงชิมพักจินาชุดนาจังเวเตะตลัดไม่อัทเลงมาเวเดปออันิมานาอาหารชวกตะเดปออันิไม่เทียนีชุดมุนจูอาหารเรมเฟลเวเรนโรนาอามุนมากนิอมตะกะเองติกลายไม่ปอสายทั้งปุยตะอินหูตูรำเร่งไม่หลังวาลจามเตะปออินติทุนัยเฟอินสายทั้งปุยมาชนเจียจวนมิดเกาสานจัดปะจวนอลาวชุเลมันออต่อเปกะอาคาเบเลียมาอินเลงหลังวาลเขาปอจูอันลิมตลังดาร์เลจุดเดียชวนวอร์อวาลูดชุดมุนอาหารเรมเฟลเจียจูสายทั้งปุยลำอวาหอยพยาอันนี้สายทั้งปุยปอินอลำอรอนหอยเวเจียบกเนนอันมิดเลมิดอาหารินต้องฟุตจัดไม่สายทั้งปุยจูจะอวางาเบียงตายเซนทรอนจูคนวาเรงจังปอจวนหมู่ไม่ไทยอันนี้เราอเลละมาละตังวาลนุลมีเราเวฟชันไม่ชวนวอร์ละบางบีกเราอามิดจูรังตะกละสันงาลินอาเกจงปุยเลียนชาเซตไม่ปะนีจูไอ้สวลติรนาลมดมายะจูทิลจูหมู่น้ำที่อมเฟเทียร์จุยงัดจูอรัวเวงาลบกมาเซจูติเร่งจูนิทัยบีเขกเหล่าเล่สายทั้งปุยมิดเมงมอยลุตุกไม่อินฮอลาวเจ็ดไม่อารอนเซยเพย์ชินจวนหัวเส้นนั่นแหละอินจินตอกนับเปอินอาหารเซยเพย์เวตเจ้าเรงะจามเตะเราเรตากะจวนจีนใจอันเรียดลังตะลมามุดมุนาจวนส่วนวอร์ไงตัวนั่นจัววักควลนั่นสักเลยสายทั้งปุยจวนอาริลรัวมุนอจังจันนันอีตีไฮบีกเหล่ามาเซอันนี้ไม่ทายฟ้าป่าเวไม่ตานจวนสายทั้งปุยเตอังนุลเฟลเลเมลชาหลังวาซงไม่จอนรันจูอาเจ้ารัวละง่ายเราเด็กบ็อกซีจุดที่รัวลินสายทั้งปุยเนนันอินการะจวนผัดรัวลวินอมมาอมันอีตีไฮบีกซีเหล่าจุดที่ยังเวลไงตัวเร่งจุงจวนตุยตะกินอมุฮิลเวตาจิงขัวอลาวาระฟวางตีตะกะขัวปออาเทียงชาเวอร์วอร์เล่ตุกชวนเตอันไหนคำจวนวอร์ปอได้นายเวลสูตูรินอสิไลเนนไอ้ฮอลชวกนักลุยดุงจุจอินตลางละมาอากายชาวเล่ตลางโซละหันชัวมาเจียจวนอามาละมาวสิตปาเหล่าจุกดุรีอาเชตาฟิมคุลตะกินอาหารเวะทุยปออากาลมาจวนลำสมเดวโอระละจวนวสิตนูปาตะเชียงเรียลจุอวมุตา
uluk takin ahan tin wanga ahan kap ta thor maya chung vasit nu pa ta chuan vor silai mu an dong fu ani ti hriat tak hian an tal dun ngar phura chung vasit ka pani ta chu aip te puya a pa chuan kholam panin mualdung azo zuita a khodai thleng trep to tia chuan Amazon chak dewa chuan thing ekrikar karri asheta a nai chho zela alan theina om vel atang chuan a han thlek chianga a han mu chuan sai thang pui thian nu siami thing tu phur alo ni a han pen chuaka o a han thian rikhara chuta siami chu ron hoi chuakin oi chuan vor la ni reng chein min ti phudona lom le ti in alo nui vara chuan vor chuan kha thingi phurani mo iwa malte tlong ve a ti in han bia siami chuan mal em lo ve khilai ka chak dewa khian sai thang pui pon na fom ve meke ti pain amzenei deuh hian chuan vor chu a han nuya chuan vor chuan in langa don nai to emo chu hotlangila a han tia nia hei ka du khop chuan ni tho thang to mai min lo hak la kan ho rual don nia siami chuan a han ti ve boka thing chu an han e puya an du tok nu chuan tuite inin an han chu ha chol le te a siami chuan vor ka thiani hian I chanchin hi a soi pe hle sin nangla hian ingai sakvak om poini om bok si lova biak chahi ka du na rei to khop che sin a han tia chu thu chuan vor beng a ver chiang kher mai chuan vor chuan thiloi om lo topani chu keini yang te chu fiam thu tho nan ba ka nga nge momin ti te lulang le a han ti ve boka ani lawasin isiat angin sai thang pui chu nulamel thatak me ani ti chu phat rual ani lo du der tu po anei te meu mai ma se heile chen hi kan lovin kop ve to a nang anga ngai ven hi tu mi pa ma nei kala selo chu wangin I hnial ani san pa lem lo chuan mi pa zo kini angin ma chu lange yang che ti in a thian nu chung chang chu a han soita a chuan vor chu angoi wanga enge mo chen angoi nuwa nial lul love a ma se chu ti angani thaidon em ni ti in ring hlel deuh takin a han ti le sama siami chuan ka soi hi adik le dik lo she du ni chuan ama khian zot la ti nia aron ti le a siami vek chuan lo han chola karon zom chho veng cheu ti in sai thang pui om na lama kal tur chuan a han ti le a chuan vor po chuan huphur tak le chak angreng tak chungin chaklam chu apan chho ta naka sai thang pui om na a han thlen chho chuan a thing from khom sa chu a ema chuan a lo rem me ka a thang lama thom ria wang chuan a thian nu emoti in aron le hoi thua ka a hoi let le mai boka chuta har chuak thut niom takhian a thing rem lai chu top chatin muang changin aron hoi thale a thil mu chuan a bar khai hle ti amit meng buai deuh nuai a tang chuan alang reng mai ba deuh nuai hian kha ta iloram kal ve ni mo atiba nuai mai chuan vora chuan chutia sai thang pui che buai vel chu alo nui vera chutia a che buai alo nui ta ka chuan sai thang pui chuan pangchang takati taw dervei bar chung hian isual a han ti ringota chuan vora chuan a huai sen na zong som khomin sai thang pui apan nai ta Amazon nai chil taka vadingin anin ma chon taran maya kati hlau deuh chem ni thang pui a han ti thop sata sai thang pui chuan za wanga la kun deuh ngal chung chuan alu a han thing mata chuan vora chuan sai thang pui khabeya chuan choi dak pa chuan amita tak ain takal maya sai thang pui la in khodang a hoi thei bik lo chung ril in du ton na le in thlak lel na chuan in za ton na chu pai bo ngalin aruka an lo in thlak hlel na aron par chuak ta muin thu sei to lo ma se an mit meng chuan engkim in po takin an in mu ton sak chiang le ani chuan vor tel chuan sai thang pui chu abei ta hle maya
nget takalo ko in chuan vora chuan asam ngil sang mai chu lo chul heu thunga chuan vora chuan thangpui ril ru chung ril chu ka selo na in katani reng thaila ka van ti tak em ma se keini te lul hian ilung kan dum zoin ka ring si lo ma ni din mun reng chung chuan a han tingai maya sai thangpui chuan vor chutiang in saisu kalung dum tu ngai mi pa chu nang chau hi ni asin a han ti ve na boka chu mangai nei na sui zom thar pahni te chu in thlahel takin an lain pom vong renga chuti lai tak chuan an thlang lama siami thawm a ron rik ta ka chuan lain thlahel tak chung chuan anin thla ta sama chutia siami a ron thlen chho ve ta ka chuan hon zai an rel zui ta ngala zan ria chung hun vela chuan lal sai thanga khuwa chuan tlangwal paruk te chuan lalin lam an pan me ka khotwal tlangwal te chuan ngam tlak takin an lo chi bai nak boka mun danga peng koi lovin lal ina chuan ding takin an lut tlang ngala lal sai thanga le akhon bol te chuan an lo lom le maya chung tlangwal te chuan an lal hne na changa an thuron ken ang te chu lal sai thanga hne na chuan an han thlen ngala lal sai thanga le akhon bol upa te po an thamuan me le bok lal sai thanga chuan chutia nang ni lal ngur lian a khuat nen kan lo tran ho thei don ta ka chuan phun lian thanga chuan asual man chu atel molang ma se nu naw le upa te ro tu man khoi lawila kan poi soi tu dik tak te chau kut kan thlak tu rani a han ti chara lal chuan tlang au tir halin kar lawa lalin tuala chuan tlangwal rual te chu an ron tlim ta hur maya lal chu akhon bol upa te chuan ron din hual thapin kan khotlang wal huai sen te u hei kan u naw lal ngur lian a khuwa te hne na changin tun maya khan thu kan donga phun lian thanga su asual wanga tuar kan u naw nun na chan ta te chu lal ngur lian a chuan a tor bui hle a chuti rualin anti suala thupa aron choi ngal bokani heti rual hian lal ngur lian a khuwa te chuan an laka vervek takle ten taka an chunga chet la tu keini khoni te in kara hem ron thak tu phun lian thanga beiturin min thurual pui an du thu kan donga hetiang aloni ta ka chuan keini khuwa po kan unaw te phuba la tur le phun lian thanga chu achan vo dik tak peturin kan chu ngal angai don ani naktuk zinga helai tang hian kan chu ngal don ani a han ti chia mai chuan tlangwal rual te chu an ho ta hum mai le an thian te phuba la tura zek to lal sai thang khotlang wal rual te huai sen tak mai le thian chan thi ngam le luchum ban chum huam rual ho chu an phusa ta sup mai thin rim in so sa thong po arile that thin bok zan arala atu khon te vik ani chuan lula nam wal rual te chu an ral thuam fam kim nen an ron in pei ta thup mai khomi pui te pon an pasal tharam mu tu te chu tha liam man lo hlau takin an ron kim ve thup mai boka lalin hnunglama chuan nulamel thalutuk mai chuan kho har mel takle zon nei ti hriat tak hian hoi kual vel ruaya anung lam ma changa oron chuakin zon inayam ni aron ti chuan aphudeu zaka har chuak thutin rang takin nama ron betu lampan chuan tlanin avakua ta thlap maya nula chuan vor vafim khul na saro min kalsan chuan ngai na ka shelawang ti in chuan vor ma chuan ain su thlap maya chuan vor chuan thangpui lo lungai reng suang che tuna chuan katan nun na le chakna ini tosin thina kut vot laka tang po in imangang awrol chuan min kau kir thayang ti in thalhel takina pom ta vonga lalle upa te an ron lan ta ka chuan in ngai tak chungin anin then tange nge a lalle khon bol upa ten fuina thu te an han soi zo chuan lal sai thanga kho pasal tharual te chuan